Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tukinah chuan Lalpa ṭih nun tih thu kan ngaithla ho dawn a ni. A hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thufing te bung 14 chang 26 leh 27. Lalpa ṭihnaah chuan rinna chak tak a awm a, a fate chuan inhumhimna hmun an nei ang. Lalpa ṭihna chu nunna tuikhur a ni a, thihna thang hawisanna turin. Tunlai ringtu leh rawngbawltute nun inbih chianin sual te reuh te anga langte laka inthiar fihlim zelna chang kan inzirtir a hun ta hle a ni. Thufingte bung 15 chang thum, Lalpa mit chu hmun tinah a awm a, thil tha leh tha lo a en thla reng thin. Inkhawm laiin kan hnenah a awm tih kan rin ang tho hian kan hnathawhna hmunah te, Thiante bula kan awm lai te, kan ngaihzawng chauh te nena kan awm lai te, kan mal tlatnaah te hian thlarau thianghlim hi kan bulah a awm reng a, min thli reng a, min kalsan ngai lo tih kan hriat a ngai a ni. Chutiang a nih si chuan i hlawkna tur thil it awm tak i hma lo inchhawp lai te, i ngaihdan a pelh ve em em lai te, ruih theih thil zuk leh hmuam chungchangah te pawh, Biakina Lalpa kan ṭih ang tho hian Lalpa hi kan ṭih chhunzawm zel a ṭul tih hria ang u. Tuma hmuh lova phone-a kan thil en te, gas lakna hmunah leh inrinni zing vawksa lei tura kan inchuh lai te, lirthei kan khalh lai te hian driver polite lo tak, chet sual hlauhawm khawpa min siamtute kan hmachhawn lai te hian kan chungah Lalpa mit a fu reng ṭhin tih hi i theihnghilh lovang u. Chu aia thuk deuhin han sawi dawn ila, Lalpa mit hi keini mihringte mitina a hmuh theih chin ang chauh hmu ve thei tura ruat lo ila, khawi hmun pawh thil thleng zawng zawng hmutu a nih piah lamah hian kan tawngkam leh kan chet ze to bul ber, kan thinlung, kan tihchhan hmu fiah vektu a ni tih i hret tlat ang u. Hring nunah hian hlawhtlinna ai pawhin Lalpa ṭih thinlung neih hi ringtu tan chuan a thlan awm zawk hle si a. Lalpa ṭihna hi kan nun khalh kaltu ber a nih theih nan Lalpa hi driver seat ah i ṭhut tir ngam ang u. Ngaithlatu zawng zawng te Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen.